Chibei leh vek ule. Awle hei, lungmuat khuah a pu Hawsana vawk naute piang mak deuh mai hi video kan thlir chho ang a. Hei a ke hma hi han en ila mihring kut ang chiah khanin ih a awm a ni a, a lei nat in a khawih hlak awm khawp mai a, a neitu tan pawh a rilru nat thlak viau ang. Umm a video hi thlir chhoh phawt ang aw. Vawk danglam deuh mai Pu Hawsanan a nei a, an vawkpuiin ni sawm, June ni sawm, sang ni sawmhnih paruk khan nilai ni khanin a nei a, hei a ke hma lampang hi tih hi a ni, han ti pharh han englo vel chhin teh hei. Chu han en chiang ila a ke hma lampang khu a mar thei miah loh a tawm tlat. A ni a, tichuan dam chhuak pawh a lo ni teh reng sengin ama tan hianin a vawk teh tan pawh hianin a hrehawm dawn hle in a hriat a. Mihring kut mihring kut angin a awm tiraw? Kut phah angin a awm a ni mai. Aw kut phah angin ti hian a awm a. En chiang ila maw? Aw chuan aw vawk vawk dang nen a danglamna khan sawi teh. A ke vei lam hemi hma lam hi thlep khat chiah a awm a, vawk chu hetah hian a kal pheng a, hetah hian a thlep let leh tur a nia. Hian thlep khat chiah mihring kiu ang chiahin, mihring ban ang chiahin thlep khat chiah a awm. Tikhan a inthlep reng a mi? Aw hei a tang hei hi a mar thei lo. Tikhan a awm tawp a ni maw? Chuan a pa nge nu le? A nu a nia. A nu maw? Pawkaw piang zinga pasarihna a rawn piang a ni. Umm ni chu mak hle mai tikhan a kal dan vel kha a hmui ding ve tawh lek lek a thu a tian e e e a kiu angin tian hei hmang a ni mai maw aw a tikhan a hmui nen tang kawp a a mar thei si lo tiraw mar ve lo a kiu helai kha chet tawp a ni mai a kiu hian maw aw a kiu kha Khaw tikhan an en chiang ila a ke hma lampang khu a hmang thei miah lo a ni a. Eh a mar theih loh khan chuanin engtik zawng mah khanin a hmang thei dawn lo a hmui khuanin a inkam kang a nia lei nat awm khawp mai. Kiu ring tawp. A ring aw e danglam hle mai mihring kut ang deuh a ni kut pha nei a mak hle mai. A thian te ring hi chuan tian chaw hi chu a hnute chu hne ve vek a maw. Aw. Chaw a hun bia kan pe mai kan dah reng duh lo vawiin atang hian chhunah pui bulah ka dah ve deuh tawh a. Chuan hnute a hne tha tho em? Hne vek tho hnute chu duh lutuk. A tha lai ber ka hnek tir zel a awm laiah. Aw. A dam chhuak em ang chu maw tiraw? Eng emaw an dawn ni hnute an hne zel sin sila. A mawng te pawh i berh ve leh phiang zel a ek te chu e ve vek a maw tho a. Aw. Hian ni mai a kal dan. A tan tak tak chuan mawng zawngin a kal a tawlh zel. Aw a hmui chu ring ve deuh a ni tiraw? Tlem chuan. Hmui ring nasa aw. A hma kiu hi hmang thiam lo tlat a. Han ti lang leh teh a kiu a hma kiu kha maw a ring tel ve tawh. Hian hei ban angin a thlep thawk a ni mai lai hi. Hei a ring na hi. A ke a kiu hi hmang mai tian kiu angin kiu kan ti mai a. Aw a ni mai tiraw. A kiu a ni ve mai ni tan chuan. A kut kha ni miau tawh sia. Thlep khat a nia mihring ban ang a ni mai. Thlep khatin a kal tawp a maw hei hi hei a parh vek a tian hei a parh ve hiam hiang a maw a kut zung tang kha pali te rawh pali a ni thung ve ve hei pali ve ve a mak hle mai a a danglam hle mai chuan nilai ni apiang te rawh ni saw nilai ni zan danglam hle mai a tawlh a tawlh a maw tawlh sawn ve pui hnu te hnek dawn a a um chak ve a mak ve lutuk thin te zingah lo awm ve kak zel tihian Tihlum kher lo ula. A theih chen chen hian kawl hi ni tawp mai a. E e e. A hmui a ring a tiang. A lei nat awm hle mai a tiraw. A hmui a hmui nen hma lama kiu nen hawn tian a tang kawp ve a ni mai a. Hmang thim mai ang rei deuh rei deuh se chu maw. Ha. A kal ve nasa mai a. Kei chu chu ram hle ve vek thei a kha awm. Rilru tin a lek lek alawm. Hei hei hei. A hmui nen tang kawp a maw ni kha. Ka vak ve nasa mai. Lei na tawm alawm a khawngaih. Thian ten duh tawk in hnute an chuh huai huai a maw ven ve deuh chu ngai. Ring hi hre ve deuh nia. Kal thui ve tawh nasa mai. Kal thei tawh lo in a zau ania vak kual ve nasa. E leinat awm hle mai hei. A thu ang a ni mai chuan a thu maw tunah hian. Thu a mai. Nute hnek chuan ti hian tian a hma chung lama hnek chuan tian a ding mai a tian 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 singain kan kal tir ang chuan kan chet chet kal kan zir tir ang lo ti lo la a kal dawn e ke hnung chuan kal ve thei e Tikhan exer la la malis vel la a zia mai lo maw kawm tlat kha. Kal zir tir ila tia kal zir zir el la a zia mai lo maw. A la tang tlat mai maw kiu hi hei hi a khawng tlat a hei hi lek a hi maw hei hi mar ve zung zung se chu hei ai chuan hman thiam chu ka ring a kau thei miah lo ni maw na ti. A kiu heta thlep let leh tura control tu ber kha a awm ve tawh lo ni mai a. A khawngaih thlak awm hle mai. Ket ket mai ni ha. Zia lo la em. Ti hian a hmui ringin a ke hma pawh chu ring tho a a hmui nen. Tian a ding ve a nih hi. Umm duh tawk phawt ang aw. Awle kha kha a ni a kan lo hmu vek ang a a neitupa Pu Harsara sawi dan ah khan chuan kan rilruna duh khawp mai a tih kha awm khawp mai a keini pawh ni ila kan rilruna kan lainat bawk ang a eh bakah han tihhlum mai te pawh thil harsa tur tak chu a ni awle thlirtute ngaihdan te kan lo neih chuan kan lo sawi ve leh liam liam dawn a ni aw.